Mahse ka thinlung in ngun leh zual zawk a, a han ngaihtuah a, ka thinlunga Pathian thu lo thleng te, ka thinlung in hrial nawn tul ti a, a han hrial nawn a, chhungrila tawngtaina nena Lalpa ka han zawh chian khan thil awm tawh te lo awm leh tur atanga ka Lalpa ina Krista nun hmasa kha min kawhhmuhin, Tunah hian ram lo lang leh turah hian nau bel chhia piang dawn a ni tih hi ka thinlung hian a chiang ta em em. Tichuan kan sawi fo thin a, a hmanni Sunday hmasa te pawh Chawlhni hmasa te pawh khan kan sawi tawh a. Nau a la pian lo thu leh nau a pian dawn avanga tunah hian nau vei tan tir a lut kan nih thu Lalpan chiah takin min hrilh a, chung te pawh chu kan sawi tawh a ni a. He kan hmuh ang khan Isua hnena a lo kal leh dawn a thil awmzia tur hun hnuhnung chhinchhiahna an dil khan a lo kal leh dawn huna thil awm dan tur kha chiang takin a kawhhmuh a ni. Zawlnei der tam tak te an lo la chhuak ang a, Krista der te an lo la chhuak ang. Tichuan, indo thu leh indo thu thang in hria ang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, chuan hmun tin rengah ṭam te a tlang a, lir te a nghing a nghing ang a, hri te a leng bawk ang a ti. Tichuan nimahsela chu chu tawpna chu la ni hrih lo vang a, nau vei tan tir a ni ang a ti. Kha ti lai tak a tha. Tichuan chu hun ngei mai chu tunah hian khawvelin a dai chho ta a, hri te a leng a, indo thu leh indo thu thang kan hria a, ram hrang leh ram hrang an indo mek bawk ang a, an la indo chho zel bawk ang a. Khang zawng zawng a lo thlen chhan kha eng nge kan tih chuan nau vei tan tirah kan lut tihna a lo ni reng mai a. Nau vei tan tira lut kan nih si chuan thuthlung nau tak nang leh kei hi Krista lei taksa tur atana khawvel tlanna hna tun huna Zentel te Pathian atana Lalpaina a thlah a hnam thlan te kan ni ang a. Leilunga he Israel a hnam thlan ngei mai hi tum din ve a, tichuan khawvel chhandamtu ni tura amah anga tih ropui a tum avangin chu kan nunna thaw tur a dam hnunun Krista lei taksa turte kan ni angin nang leh keiah hian chu nau thar chu lo piang dawn hi lo ni reng mai a. Piang tawh emaw kan intih lai hian kan la piang lo ka tih kha. Kan la piang tlat lo. Tichuan chu a dam hun hnunga kan nunna thawh tur atana lal lo piang leh tura chu nang melh leh ke a kal tanga kan thinlung chhunga he kan taksa hi ama taksa tur a nih avanga rawn luah a rawn luah dawn avangin he nau thar lo lang tura hi nia hmel a tha dawn miah lo tih hi ka sawi duh. Tichuan Krista khawvela a lo kal khan Rusu awt su hek su tih dan petu heta Sinai tlang dan an lo zawm zawng zawng te. Tichuan dan enkawl dan tur leh Pathian thu awi dan tur chi hrang hrang a rawn pek te. Khang ang zawng zawngah khan chawlhni ser rawh tih a nih laiin Krista a lo lan khan chawlhni-ah te bu hmunah te an rawn kal a, bu te an chip ta tlat mai si a. Khawvelin a chhiar thiam ta lo a ni. A hun laia ringtu tha, Pathian thu zawm tha in ti em em te khan an chhiar thiam thei lo va, khang ang chawlhni rawn bawh che thei mihring kha chu e Pathian atanga chhuak a nih hin ring thlawt si lo va. Chuvang chuan Ramhuai Lalpa Beelzebula a zawl a nih hi an ti. Ramhuai atanga chhuak bak an ngai thei lo reng reng a ni. Nimahsela kan sawi fo thin angin thil awm tawh te hi lo awm leh tur a nih thu thuhriltuin min hrilh ang khan hmana thil awm tawh kha lo awm leh dawn a, chuvang chuan thil awm tawh te awm leh tur a nih si avangin hmana Krista khan ama thu ngei a rawn kal a, khawvel ten an hrethiam lo ang khan Vawinia pawhin kan lo inzirtirna tlang hmasa hi chu rawn kalh leh ṭak ṭak dawn a, kan lo hrethiam leh dawn aw zawng lo mai hi lo ni. Krista hmuah theih hmuah ṭhelh tur hi kan lo tam lutuk. Vawinia thuthlung ram boruak hi ka han thlir ṭhin a, thuthlung mi intih te zawn ang deuh hi kan nia. Midang kan tir hi kan chak em em tawp ringawt a ni. Mahse dik leh tha ber. Ngaih tha taka kan lo awm lai khan dik leh tha ber nia ngaih tha taka kan awm lai khan Krista hmuah thelh leh tur te hi kan lo ni fur hlawm mai si a. Khawvela Krista a lo lan khan mi khawvel thinlungin a hmuah danah chuan lei leh van lal ropui lo lang tura chu a mawi thei ang ber, a tha thei ang ber, a ropui thei ang ber a rawn lang tur an ngaih laiin a ni lo zawng hlirin khawvelah a lo lang a. An duh lo dan hlirin khawvelah lo a lo lang a. Tichuan, hian an ti ta nih kha, Tunge a ropui ber, a tha thei ang ber, a mawi hnai ber a rawn lang tur an ngaih laiin eng ang mi nge an hmuh chhuah ta? Misualte thian, chhiakhawntute puka luh leh tak sawn, Uain he mi chaw he mi an tih nih kha, uain he mi chaw he mi zu hmuak chhuak a mele. Kha vang khan a lawm khawvelin a hrethiam lo va, hei hi chu ramhuai Lalpa Beelzebula zawl a nih hi an tih na chang. Chu chu Krista kawng a nih si vai ngang leh kei hian kan sawh leh tur chu ni tlat a. Khawvel te mit hmuah hian kan mawi ver vawr dawn lo tih hi ka sawi duh. Chuti lo ten min khen bet duh nan khawvel te khen ve leh tur atana khawvel te hriatthiam lo zawng taka leilung a lam chhuah leh tur kan nih tlat avang hian kha kawng Krista min a lo zawh tawh ngei mai a kha nang leh kei ina kan zawh ve chiah hian ka tan chuan cross kawng a lo ni dawn a lo ni reng. A dik chiah. Chuvang chuan aw thuthung fa te u in ngaihtuah rawh u. Krista vanga tuar ngam, Krista vanga chan ngam tih piah lamah hian Krista vanga mawi lo ngam kan nih te hi zu ngai ta a mawle. Krista vanga mawi lo ngam nih hi maw he mihring hian a hreh ber lai a ni. Chu chu kan kawng a ni tlat mai si a, thil awm tawh te awm leh tur a nih si avangin Krista hmasa khan mite hna an hmu a, an teh a, an teh pin theih loh kawng a rawn zawh a, vawiin ni ah pawh chuan Krista hnuhnung tura lei taksa tur te kal kawng tur a lo ni reng mai si a, chu tak chu nang leh kei hian kan zawh ngam angem tih hi kan inzawh ngai a ni. Kawng harsa hi kan zawh viau tawh maw kan intia, a ai harsa kan hma a lo, a aia zahthlak te kan hma a lo. Hemi khawvel thil te eng eng emaw a dah kan duh lo avanga kan channa te, harsatna eng eng emaw kan chunga lo thlen hi a harsa lai ber a ni dawn lo tih hi ka sawi tur a ni. Chuvang chuan kan kawng hi a harsa dawn. Isaiah ten Isua lo piang tur, lei leh van lal lo lang tura kha a hmel chhiat tur zia lo sawi lawk vek a, a hmaah kan hmuh a kan duhna turin pian hmang mawina reng reng a nei lo a lo ti lawk sa vek a. Keini laina mala chu kan ngaisang si lo te a lo ti lawk a. Chutiang ang taka nau hmelchhe tur a nih zia a rawn sawi lawk chung pawhin tu mai Isaiah sawi ang khan an hmuak thiam chuang lo va, an rin loh deuh an hmuak chhuak a nih kha. Vawinia pawh hian i rin loh dan deuhin Krista i hmuak chhuak dawn a, chuvang chuan engtiangin nge a rawn lan dawn i hriat loh avangin a lanna tlang atangin mite nun teh mai lo la, nangmah kha i kawng sual zawk ange tih hi ka warning duh cheu ni Pathian zar. A lanna tlang atangin mi nun teh se. Eng ang mi pawh chu lo ni sela, thuthungah a ding dik em, thuthungah rap dik em tih zawkah hian teh u la, thuthung nih kan tinna tur awm chhun Krista a kalna a ni a, thu chu Pathian a ni a tih tak avangin a thuthung hi amah Pathian Krista kha a ni a. A thuthung awmte chu Krista kal te kan ni mai a, chuvang chuan eng ang mi pawh ni rawh se, mi chak lo pawh lo ni rawh se, chuvang chuan khawvel te en atana kan tih kan tleh thin zawh loh mi pawh chu lo ni se la, eng ang mi pawh chu ni rawh se. A lanna ta te lovin Pathian thu zawnah a khawi laiah hian nge a dik? Pathian thu a rap dik ngei zawk em tihah hian lo teh thin ang che. A thil tihah teh mai lo la, a thil tih kha chu a tlinna leh a tlin lohna a ni lo va, thuthlung kha a tlinna zawk a nih avangin a tlinna tur Krista a huan em tih en mai rawh. Chuti ni lo chuan Krista nau ve tan dira kan lut tawh si a, he nau thar lo lang tur hi a hmel a tha leh dawn der bawk si lo va, kan hai thut palh ang tih hi tun hunah hian ka hlau em. Chuvang chuan Vawinia Pathian thu lo tlan zel turah hian Khawvel lei leh van lal atana Lalpaina nang leh kei hi a lak chhuah leh tur kan nih avangin Vawinia nang leh kei kei chu hna thawk tur atana a thlan te kan nih si avangin amah kha keimahni a rawn nung leh dawn tlat mai si a. Chutah tak mai chuan duhdan lo nei suh. Tuna pawh chuan thuthum mi intih theih kan thlir thin a. Petera naupan lai ang chauh hi kan lo la ni a. Petera kha maw ti hian Pathian in eh Pathian lehkha thu ah kan hmu a. I naupan I naupan lai chuan i taiah i inhreng a, i duhna lam lama i kal thin a ti nih kha. I lo puitlin hnuah erawh chuan nangmah leh nangmah i inhreng tawh lo vang a, midangin i tai an hren sak tawh zawk ang che anga i duh lohna lamah an kai thin ang che tih ni kha. Vawinia thuthlung fa pawl chhuak thuthlung mi intih te hi i han in en thin ila. Petera naupan lai ang chauh kan ni a, kan duh zawng Pathian thu leh kan ngainat zawng Pathian thuin kan tai kan hreng a, kan duhna lam lamah kan kal a, mite hren sak leh duh lohna lama kaih theih pakhat mah kan la awm lo. Chuvang chuan Lalpa i thu nih chuan ti a. He hrinhriatna danin a aten zawng leh duh lo zawng lakah pawh Lalpa thu nih chuan ti a, Amen pe thei nun nei turin nangmah kha inbuatsaih rawh le Lalpa ah. Chu chu kan kawng tur a ni. Chuti ni lo chuan Krista hi kan hmuah thelh dawn. Hmana Israel ten Krista an hmuak a. Israel ten Krista an hmuak a, an chhehvel hnam Zentel ho khan an hmuak ve reng reng lo a ni. Chutiang chiah chuan kan chhehvel hnam he dan ram Zentel ho hian vawinia nang leh keiin a kan ram hmuah hi lal lo lang tura hi an hmuak ve miah lo. Tichuan Israel fa ten Messiah an hmuak ang khan Nang leh kei pawh hian Messiah kan hmuak a, ram lo lang tur chu kan thlir a, mahse a hmuaktuten a nih kha mawle hmuah ṭhelh si le. Vawinia hian a hmuaktu chu kan ni ngei mai si a, kan va ngaihtuam deuh reuh ta vele. Hmuak lotu nih hi a vannei thlak zawk dawn a lo maw aw ka tih chang a tam mai. Pathian thu kan nunah thleng te khan thlir chiang thin a va mak ngai em hi ka ti mawlh mawlh mai ni. Josefa kha Krista entirna a ni a, tichuan Josefa chu unaute duh loh a tih khanin a awm a, chu a unaute duh loh unaute laka tanga tih khan a ngei mai chuan Aigupta nula a senati lakah roluah tur zu hring daih a mawle. Tichuan Krista hnuhnung a rawn lang leh a. Josefa nunun Krista a rawn lang leh a, ani pawh chuan ramthlang Juda te nge induh lovin a unaute lak atanga tihhranin a awm leh ta a. Tichuan, chu thisen zarah unaute lak atanga tihhran duh lova awm a chuan Krista khan Zentelah bawk fa zu hring leh a thisenin Thil awm tawh te awm leh tur a nih si chuan tun hunah hian maw nang leh kei hian kan lo duh si lo vang a, Zentela hian fa min hrin san ang tih ka va hlau ve. Dik leh tha bik, tling bik, hmu bik, van nei bik nia kan inhriat lai hian kan dinhmun a tha vak lo. Heng hi lawm sawi ka hreh thin le. Ngaithla ngam that kan ni hi. Lo ngaithla ngam ro Pathian zar ah. Mite lam zawng Pathian thu ka nei lo ka tih fo na chhan te inga ti nge kan tih chuan kham kha mai. Tha viau a kan inngai lai a tha si lo te kan ni a. Vawinia hian ka thinlung chuan pawl chhuak lo ramah. Pawl ramah zawk hian Farisai a zawng thin a, an nihna tur dik takah ka ngai a, mahse Pawl chhuakah zawk hian Farisai kan lo tam zawk nia mawle. A dik chiah. Chu chu kan Pathian thu chu ni tlat tawh mai si a. Ka chhing nun hian Pawl chhuak lo ramah pawl ramah zawk hian a heng eng nge ni kohhran upa te pastor leh a rawngbawltu tih vel te pawh hi nen chu kan lo hmu farisai viau thin a. Mahse vawinia hian thuthlung ramah zawk hian pawl chhuak ramah zawk hian farisai kan lo tam ber a. Tichuan kan tih theih lo thinlung delete kan zuar mek a, tunah hian Farisai thlahtu an tlan mek bawk a. He Eden bawhchhiat ni atanga nang leh kei hian kan duh avanga kan neih ni lo. Hei chi ngaihmelh elrel zawng zawng te, heng ang te hi maw nanga delete thei a ni lo, kan delete tur pawh ni bawk hek lo. A theih lo alawm. Thei ni se mihring chak laiin van kan kai thei ang asin. Hei hi chu lak bo hun tur a ruat lawk engkim awm sa a ni. Pathianin hemi lak bo hun tur hi chu a ruat lawk vek a ni. Chu ruat lawk a lo thlen hunah chuan nang leh kei hi maw thianghlim tum hran pa ngai lovin thianghlimah Lalpan min siam mai a. In thinlung nung anga sawt chu ka la bo vang a a tia, ka lak bo tir ang che u tih loh kha. A man a la bo dawn alawm. La bo hun tur erawh ruat sa a ni thung. Chu chu Daniel a hapta hman zawh hunah bawhchhiatna ti kin tur te, sualna ti tawp tur te, khawlohna thiam fai tur te, hmun thianghlim ber chu hriat thi tur te in nang leh khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni a ti a. Chu hapta 70 lal hun ruat a lo zawh hunah chuan nang leh kei hi Lalpain kan sualna te, kan khawlohna te, kan bawhchhiatna zawng zawng te min lak bo sak ang a. Rusu aw chu he suti ngai lawng a ruk duhna nei lo thinlung Krista thinlung a kha kan lo nei ve tawh ang a. Tichuan ama zarah zawk mihring chakna ni lovin Lalpa hun biruat a lo thlenah khan chung ang zawng zawng chu kan nei mai dawn a lo. Tunah chuan mihring thih tih theih sang ber chu maw? He Eden bawhchhiatna thinlung sual delete lam ni lo hian insum a ni tih theih chu insum ai sang mihring in a ti thei lo. I thinlungah khan Pathian duh lo zawng, Pathian ngaih thei lo zawng, sual chi tin reng ngaihtuahna kha tuma ta i ru ka ngai lo va, i nei vek. Mi tu pawhin sual ka nei lo a tih chuan amah leh amah te theiha a insiam a insiam a, amah thu tak a awm lo a ni tiin Johana a sawi hmiah mai kha. Chuvang chuan vawiinniah hian thinlung delete te kan zuar a, hei hi chu lak bo hun tur a ruat lawk. Pathianin engkim hun ruat lawk a nei zawk a, chu mi thlen tur chuan nang leh kei hi thuthlungah kan tlan zawk a ni e. Eden bawhchhiatna thinlung suala hi kei a delete theih leh kei a tam thei a ni lo va, vawiinniah hian Jordan khan hma serh tam tum eng emaw zat ka hmu teuh. Mahse Israel fate kha lem chang an ni a, nang leh keia hlimthla tur an lo nih avangin nang leh keia hlimthla hi an lo chang lawk vek a. Chuvang chuan an kalkawng zawng zawng Aigupta atanga heta Kanaan an luh thleng mai khan nang leh keia kalkawng tur hi an lo chang lawk a lo ni a, khatah khan chiang takin en rawh. Jordan kan hmain ser an tam lo va, Jordan kan hnuah Gilgal hmunah ser tam hnawnna a thleng zawk a nih kha. Gilgal hmunah ser tam hnawnna a thleng kha kha Kanaan ram chhung a ni. Vawinia pawh hian ser tam sa in ram i lut dawn lo va, ser tam turin ram i chuangkai zawk dawn a ni tih hi inhria ang che. Amen. Chumi ni lo chuan i tih theih loh i hring nun i buan i buan anga i hneh si lo vanga i buai anga i beidawng ang. Bawhchhiatna tihkin hun tur te chu lal ruat a nia. Chu zawka chu lawm leh kan nghah leh hawi nia hian thuthlung mi ten. Chu chu Lalruata thil lo tlan tura chu nghak chhuak thiam si lovin vawinia hian ka thei tak emaw tiin thinlung delete an zuar a. A kan thinlunga mi kan dona te khakna te hetiang ang sualna tinreng mai hi kan delete a ngai an tia. Paul chhuak ho hian indo loh kan lawm ber a, mahse Krista chu do ti leng turin a ni ka lo kal a ti leh lawi sia. Do ti leng turin alawm a lo kal dawn. Chuvang chuan Remlen tir tura lo kal ka nih ring elaw? Remlen tir tura lo kal ka nih ring suh u. Dolen tir tura lo kal ka ni zawk e ti nih kha. Chu chumi hmang chuan a lawm vawinia hian he a thutak hmang ngei mai hian Olive a rawn rak phel dawn a. Olive chu tehkhinna tlangah chuan Ephraim a ni a. Khawvelah hian nang leh kei hi Ephraim in tih te chu kan ning miau mai si a. He Olive Ephraim te ngei mai hi lawm a rah phel leh tur a chu le. Lalpa nangmah tanga tanga nangmah tanga chhuak a nih chuan Amen ti thei zawng kha he ti lamah an awm ang a, hei hi chu Lalpa tanga chhuak a ni thei lo hrim hrim, ramhuai hnathawh ni an ti mai mai ho kha he ti zawng hian an awm ang a, Olive tlang a rak phel dawn a. Ram in thenna. Aw ram hi a la inthen leh dawn, Olive tlang hi a la phel leh dawn. Vawiin ni anga rau par tlanna. Lam hut hutna chance te hi kan la nei ang em? Chuvang chuan a am hle reng. A dik chiah. Khatiang kha ni ka nun Pathian thu chu daih mai na. Chuvang chuan ka inthlahrun pui thin. Mahse vawiin chu tul a nia. A na na nak kan ti tawh mai aniang chu. Vawinia hian tha em em hi kan inngai thin a, Petera tui chung kal ang chauh kan nia. Isuan a zirtirte lawngah chuan tir a. Tichuan amah tlangah lawm hlauh thung a, zankhua in tui phone in a vawr a vawr mai a. Tichuan varṭianah Krista khawvel tuiah rawn langin tui chungah a rawn kal a, mahse a lawng a awm te khan hmui thla emaw an ti nih kha, hmui thla emaw an ti, an hlau a ni. Mahse hmui thla a nih lo zia amah leh amah han inpuang ta chutah chuan Petera'n Isu tui chunga kal thu min pe ve rawh a han ti a. Tichuan Kristan lo kal ta che a ti a, Peter a han ko ta a, tichuan lawng atang chuan a zuang thla a, tui chungah chuan a kal ve ta. Mahse tui chunga kal thu petu lam a en lo va, Krista lam en lovin khawvel tui phone a en a, chuvang chuan Peter a pil dawn a nih kha. Vainia pawh hian maw thuthlung mi intisi te hi tam tak hi chu Peter a tui chung kal ang chauh kan ni a. Kristan Zentel lawngah hun rei tak kum sang nih chu min chuan tir tawh a, WCC lawng ten min vawr min vawr a, mah lah chu ram ram luat hun a tha leh turin tlangah a lawn a vanah min rawn chhan daih mai si a. Mahse tun hunah thuthlung a inthlak avang tialah kan awm tak avangin thuthlung thar Krista chu leilungah khawi Zentel te Pathian thu chungah rawn kal lehin Nang leh kei chuan miten a kalsual Pathian thu tih a hmui thla emaw an tih an ṭih em em a kha. Thu tak a ni tih hriain Zente Pathian thu chungah kalin Paul lawng kan zuan thlak san a, Zente Pathian thu chungah khan an kal ve a. Mahse maw chutah chuan Krista lam enna chang kan hre lo va. Khawvel thli tleh UID leh tui phone chi hrang hrang vaccine tih vel ringawt kan en a, hlau leh tur kan zawng kur reng a, thuthlung kan ngaihsak hman reng reng lo va, kan pil bo dawn a nih hi. Chuvang chuan thuthlung mite vannei leh that a luang bikah kan inngai a, China ral lentira kan chhe vel zen tel te kan tir hluah hluah kan tum a zawn ang mai engmah kan ti der si. Thuthlung mite hian thlan thuruk te hi kan hre lo ni hian kan hre thin. Ti hian tehkhin thu ah ka sawi thin a. Eden huanah Adama leh Evi kha Eden huan enkawl leh veng tura lak an ni ang khan. Nang leh kei hi Aman puipa thil tih theihna nei a ding chhuah kan nih hunah, thih theih lohna te kan sin hunah phei chuan engkim tih theihna nena ding chhuakin tisa leh thlarau a khawvel te damna tur atana Lalpa in a lak chhuah te kan nih angin Zentel te Pathian tur kan ni tih hi ka sawi duh a ni. Chu chu min thlan chhan a ni. Tichuan tehkhin thu ah tih hian ka sawi thin. Mi engemaw zat khuar khurumah an tla khawm a, tuma ko tlang ban phah leh zuan phah leh in ko ki chhuan pawha ko tlang an ban phak loh avangin tumah chhuak thei an awm lo va. Kei hi a ko tlangah ka awm ta a, tichuan khuar khurum chhunga tla te zingah mi tu emaw ber kha a thiante chhai chhuak thei tur atana chak tha ber awm kha mi thlan ka nei ta a ni, a thiante khai chhuak tu atan. Mahse chu khuarkhu rum chhunga ka mithlan ngei mai a pawh chu a thian dangte khai chhuak tura a pawna ka hlan chhuah phawt lo chuan thian dangte chhan thei dinhmunah ding reng reng lo. Tichuan a thian dangte chhan tur atana a thian dangte khai chhuak tur atana khuarkhu ruma tla zinga ka mithlan a kha a thian dangte khai chhuak theitu dinhmunah a din theihna turin a pawnah ka hlan chhuak phawt anga Chutia ka hlan chhuah zet hnuah chuan ka dinhmun anga a rawn din chiah khan a thiante dang a khai chhuak thei dawn chauh lo. Chu chu awm le, Pathian thil tum chu mawle. Nang leh kei hi min chhandam a duh bik hrim hrim avanga min thlang a ni ringawt lo va, min thlan chhan a nei a. Zentel te Pathian atan thlan loh te chhandamtu atana thlan kan nih hi. Chumi hna thawk nei tur chuan nang leh kei hi amah Pathian anga siam puitlin phawt ka ngai a. Amah Pathian anga siam puitlin a ka lo awm hnuah ka chhan chhuah tur ate kha ka chhan chhuak thei dawn chauh a lo ni zawk lo. Chumi tur atan chuan a lawm Israel i Lalpa in tih ropui a tum leh. Engvangin nge Israel ropuina tur thuthlungah kan duh a? Engvangin nge Israel hi ram pek a tum a? Engvangin nge tih ropui a tum kan tih chuan a goal a chu kha kha a ni e. Chuvang chuan keimahni bik hi a chhandam duhte bik kan nih avang chauh a, min chhandam a duh bik avanga min thlang emaw hi kan ti riau thin a, a ni lo tih ka sawi. Tichuan kan dinhmun chu kha kan sawi tawh ang khan Hmanah Krista hmuaktuten an hmuah chu an duh leh lova an hralh a, an khen bet daih bak si a, vawinia pawh hian Krista hmuak thelhtu kan duh aia lo hmelchhiat deuh avanga hlawh lehtu kan ni ang tih hi ka hlau a ni. Tichuan unaute duh loh tih hran a awm a khan Zentel te hnenah fan nei daih a nih kha. Vawinia pawh hian Zentel hnenah zawk hian fan min nei san ang tih hi hlau ngam ang. Kan nun hi kan fimkhur ang a, ramri khamsa kan neih pawh hi thiangin ka hre lo. Kan ramri khamna tur kan sahal khaina tur zawk chu thuthlungah a ni rawh se. Chuvang chuan tun huna thuthlung mite dik leh tha in ti em em te ka han thlir thin a, ka thinlung chhung riu berin a sawi dan chu Krista hi kan hmuh kan hmuh ther leh hmel fer fawr hlawm che kan ngaihtuah hmun dawn rawh ni aw tih hi ka chhungril a awm thin. Chuvang chuan vawinia hian nau a piang dawn a, chu nau lo piang tur chu kan sawi tak ang khan Isaia ten a lo lan dan tur an sawi angin a hmel tha dawn si lo va, Lalpa thu a nih chuan nau hmelchhe lawm thiam turin i nun kha lo sawi zai rawh tih hi kan inchahna ni rawh se. Chung zawka chu ni ka inthlahrunpui thin a chu. Nau hmeltha hmuh hi kan tum thup ang a. Kan ṭhelh leh rauh siang a zentel lam min hawisan ang a, thil awm tawh te awm leh tur a nih si avangin chu zet chu lo awm leh chuan kan tan hian a pawi khawp ang tih kha kan sawi duh lai ni se la engpawh ni se Lalpan a thu kan tih duh tak te kan za tan lo in sawmsak ṭheuh rawh se.